tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video chuan kumsang khazakwa somkwa paruk kuma ti chua movie munom eltiang the craft ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang Tleirol tuai tir aruka theina danglam tak nei Sarah Bailey te chungkwa chu San Francisco achangin Los Angeles lama in swandonin apale anushon tenen chuan anin thar tu lama chuan anin swan lut ngala Sarah in abung ruate aram fel lai chuan papakhat thuam noti deuh neng hnuang ha rule keng chu an kongka bula chuan loading in Sarai hna chuan rule hi du em atita chur mai le Sarai hlau tuk chuan apa chu ko nga chungin ani chuan aron not bo thei shamani atuk lama chuan Sarai po a school lu na tur thar Saint Benedict Catholic School a chuan kalin chu school a chuan chian ho nel omlo zet mai doi thiam tia mi hlau ron chup Nancy Bonnie le Rochelle te chu omin an pathum chuan khoi kipa inzui cham zelin chian dang an ngai lo hle bokani heti lai hian boni chuan an chian ho zinga tel tur mi pakhat chuan skula aron lu chi ani ti ale khabu chiar lai tang chuan she thein member pali anni mel ta viau mai French class a Sarai chuan French chonga nal taka zirtir tupa zona chu a chan thei wangin an skula mi palar berpol Chris Hawker chuan anga event pha hle theina danglam tak nei Sarai chuan class lak lain a pencil te chu alo ti vervela boni chuan lo murangin an chian ho ti fam kim tur nu ngei chu ani ti chethiamin a thowai mai mutu an lo om kurwangin Sarai po chu a chelai zui angreng viawani lunch break lai po increase at chuan Sarai chu hel zui ta zelin doi thiam chian ho Nancy le akite pahni chu nai mi alo tura thuron pe in school pum pui hian doi thiam ani ti shevekin tu man an nei du lovania ti bokin a football practice lai te chu enturin asom zui nap bokani class bana chuan Sarai po in Chris football practice chu anin chuti lai tak chuan Nancy te chian ho po chuan ron hu ve tangi nge in mel sha tirna te anei zo nu in Nancy chuan an chian ho bula om ve tura somin Chris a hi mi cha ani mi alonia oti in warning apeve bokani an tong mangvela tang chuan Chris ale Nancy te hi an lo in ngai zong to chinani ti asha the nge minzan lo chungin Sarai po in Nancy te chian ho chu zui ve in magic shopa an lu puya chudora chuan doi thil lam hlir zorni in items ho chu an dang dain an maksak angreng hlom hlea Sarai chuan parda dum phena chuan enge om tia keunga tumin dornei tunu lirioi chuan alo dang rang hle Lirioi chuan doi thil vel in ziana le khabu te chupe in Sarai chuan hetiang hi ka chiar ngai lova a shiat po ka shengai lo ti in alak sak lok du lova Lirioi la chuan momo hun ila nei nge yang ti in apelui shamani khulaya chuan Sarai te ina rule kenga ronkalpa bok chu mule in ani chuan Sarai bok chu biak tumin abitum le tangar ngar maile Sarai hlau lutuk chu tlan chezui chiamin chu pa chuan a zui zela wangin motorin sut phain a thita der mai ni Sarai le a chian chhar thar te hlau thong lutuk chu ram hnoilama kal ngalin accident kha kan thlentirani khati in boni chu anui zui wara Sarai eroin nuamati ve haulo thil thleng chu poeti in mi in thina khop hial an to laya an la hlim thei cheu chu mak atitak zet bokani Nancy chuan kan hiam lo em poni hleinem thilo sela chu atina don chi asin mole alati zui titi ho zui Nancy chuan an biak chin thil ti thei tak nature chunga thunei tu bera an ngai manon chungchang te chu shilve in Sarai po in ama chuan theina dang lam tak a om thu soin ka ngai to na mangin ka doangin thil ka thlen thir thei ani ative a heta chia hian Nancy te chian ho po in doi thiam ani ve rengani ti chu confirm chiang theita in Nancy vek chuan an biak manon chuan engkim an du thu sam anga a thlentir thei thua soilia Sarai eroin an rin na chu la pompui ve thei chia lovin thil zong siam chawek thei eng thila ma om lo ti in a in thiar filim san makani
Chris anen chuan in muzuin hun nuam tak an man dun zon hu in Chris at chuan an ina leng turin a som zuya sarai ero chuan adu lo thungani atuk lama chuan a chian thar thar te chuan Chrisan a chung chang moilo taka a soidar thu shilin karia pui ati chiania oti in an han pam vela sarai thinrim lutuk chuan a chian te nena anom khom lain Chris chu a chwa cha zuita a ma se abe se lo de win Chris ala chuan chwa pui tak ngial po adu to lo thu shilin alo tong khum shep maya ala kalsan mak zui an chian ho zinga mi Rachel hi tui chen nuam ti tak ni in midang te ro chuan an hnai ve du ngai lo thunga an zinga mi lo rai phei chuan za pa na pakhat ma nei mi ala wa chai te chu chingin a chet fu lo pha fo chin Rachel thin twar lo chuan a chunga a swal thiam em chin chan chu zotin anila chuan midum ho hi kangai thelo vek cheu lo ti makin a tham lo le ani boni po hian har satna name lo tokin anung zanga chuan serre thei to lo a om cheu maya mi zinga ain kil toi pha le china treatment te po la fo chin ma se om zia a om pha lu tuk lem ri lovani Nancy berpo hi achuti te lua big chuang lo in le lo po nei lovin motora anu le apashon te nen an cheng ve no a an ri theina chuan anu le apashon te in car po ti chalei theilovin in haulo chang po an nei ngai me ulo an chung ko din mun chelu tuk le sum le pai an nei lo lua tuk na awanga in hauna le in hir hauna chuak fo chin chuan ati chau chin hle bukani atuk lama chuan an chian ho bok chuan chuak ho le in ram noi theng thonuam taka chuan doilam thil ti tura kalin an thi sen cheu le wain ti pol te chu in velin an du thu sam cheu chu an soi zui clear tiar boka Rachel chuan musit tu Laura ilaka phubalak thei chu du in sarai chuan Chrisan a chil chu adu boka Boni chuan anung zang ser ti re vek thei chu du in Nancy po in an chhum ko khosak har sari lutuk chu azia om thei nan du thu sam ve bokani reivak lo nuwa chuan pheng phelep tam tak ron thlo khomin an biak manon chuan angai thla ngain an hlim hlom ngei mai maktak mayin hemi nu hian du to lo hulhwal tu Chris po in sarai chu du thar zwa savin azuna chuan a waita a chil hlum lo cheu chu ani tabere Rachel phubalak venan sarai vek chuan Laura isam zai te chu a hriat lo laya po thlak sakin chu mi hmanga doi chuan tumani Rachel chuan dokana sarai nu thalak te chu mu in an chong hmanga chuan sarai nu chu sarai a shin rwala boral ngalin chu thil thleng chuan apui tlen nu thleng po in sarai chu a ngong na hle a anu boral chana chuan in ngai do tlatin depression te anei phana sa hle boka mani inti hlum hial te po alo tum to chin ani lelama boni po in anung zang serte tire turin an biak manon chu alo karvengar ngar bok atuk lama chuan maktak mayin Rachel musitu Laura isam chu thok le khata ron tla chiamin Rachel chuan aphuba chu manonin alak sakta ani ti chethiamin alom ril rungei mai lelama boni po anung zang serwang chuan damdo ina kalle in maktak mayin alo hil takwar maile Doctor te ngei po chuan thok le khata alo dam vek mai chu mak anti tak zeta soifi anga ina po an shelo zok hialani aserbauta chuan boni po ti konfi sotin mi palam po hip chan hle ni in alang zan lama chuan Nancy te in lama po buana so sang le to hle in apashon phei chuan anu chu kuthak ta hialin Nancy ning lutuk chu a che twar mai maktak mayin chaukalama chuan kang mai chuak zuin chuti lai tak chuan apashon chuan heart attack nei thutin damdo in panpui ani lain aboral ngal der bokani atuk lama lawyer chuan Nancy te nu fa chu ron mu in apashon chuan life insurance alauti ve thlip si awangin athi na awang chuan sum an ru pha tok doni in alang apartment nuam zet luana po an nei ve don ta ka wangin thina chunga chuan an lom nu fa ta jama viawani
a thian te po in Nancy te in thar chu lom puin an ron leng lut ve a chuta chuan glamour spell chamin an lan dan thlak theina le thil sang sang te chu experience hoin nuaman ti viau chutiang reng chuan doilam thil le abe bom ringot mai chu boy puin an ti tluk reng maya tuipui kamlama te chuan kalin an biak manon hena chuan anin thoi le ta thok le khata chiak ron tla chuain Nancy phei chu chiak chuan ron dengin midang ho zong po chu ni khoshilovin an luk pha vek mai atuk zing an har chuan tuipui chunga Nancy local zoi lai chu mu in makan ti hlom ngei mai ani pekla chuan an biak manon ne na ashinga shana anin ton thu chu ha hi pasoin a in ti theile a chuta chin chu Nancy po mu theya danglam ngalin ama zong aya swal melin arap omzwa sau bukani sarai phei chuan anthil ti chin chu a omzia tak po asia thiam che lo thu soin adu ai chuan ankal thui ma to ani Nancy la chuan kan bula I hlim lo te chuan group hi chwa san la ani mai lom ti de umakin a in la boss zwal ta lebok Russia li po in Laura isam tlakol zwal zel chu a mu phak ve renga wangin shiomati ve le a anti de uma ama sha in a in thiam thei che lo bokani Chris apo in sarai chu achil zwal zelin zanru eya chwa puya soma mase mun re laya chuan kalpui da yin spell an case wanga sarai zuna wai nep to Chris chu sarai thuwa omto mayin achil lumlo chu to ani anung zang te chu mali saktumin sarai du lo chuan tlan chiat sanatuma ani duna so sang fal chhauta lutuk chuan zui vezelin sarai chuan alo pet popa ram hnoi lama chuan tlan chelut ngalin rashili te na chuan mang ang takin atlan lut ruai mai a chian te bula chuan thil omzia soin Nancy po Chris chunga phubalak tumni om takin a party kalna hmuna chuan avakal ve ta ngalani Chris chu inchung lama hruai chhota tratin han khero lai vel chu atuma rui eng angma se Chris chuan alo du haulo chu vele Nancy chu sarai anga inti changin sarai achil tu Chris apo chuan aru em wang chuan engma chik talem lovin alo hnar theta bik lo mase sarai te ho chu party na chuan ronkal ve in sarai chuan khuma an omdun lai chu aron phok ta si Chris chuan amut puinu chu en chiangin Nancy lek chu alo ni si amak telu tuk chu thonghal dorin Nancy la chuan leishula tol del pa chuan pan nai zelin tukvera chuan atlak phata a athi zui bokani sarai chuan Chris athi na chu tor le in chutiang thil thlentir tu Nancy chu nai tum to lo burin midang ati na to lo nan achunga chuan binding spell case mai te chu tum bokani Nancy te hola chuan amu manglam thlenga ti boy zelin thla zalen mai chu antum mel haulo school lama po in la shang yal ma se an mit kentel ang mayin an ron mu chat zel si Nancy chuan achunga binding spell case tum lo turati in avo zui deu mai bukani sarai mang ang chuan magic door nei to nu liroi chu mutopin achan puina angen chung mai ani chuan room le lama chuan kalpuin power chakturu tak anei thu shilin manon chu alama achan theina na ngen turin thuron alo pe a mase menon tharau puina an ngen lai chuan dor chung chu ron kang thutin sarai hlaulu tuk chu atlan che chuak ngala liroi pu in outlet le chu tumte ma se omzia om to tat lo sarai ho chuan apale anushon te chu angal chungin chang tu ero an haulo Nancy ne na changa koldong zuin ani chuan anu le apa te chu San Francisco pana thlok chuak thlona chu a accident thu lo pawng mekin dam chuak tu ma an lom lo zui chu vele pon mai pon ni lo in chung zonga chuan ru le ran nung rap om tak chi shang ba ka sazu te chu lo om khat ngal nurin sarai hlaulu tuk tiangena shebox si lo chu bedroom a chuan abiru taringot mai chuti nakalain Nancy chuan kongka churon hong thutin thok le khata rule te po chu an bo zui le ang duaka Nancy chuan sarai chu in hnuailama chukpuin achunga spellcast tumin bawra ka chuan an kang ta vek mai sarai hlaulu tuk chu in chung lama tlan chhole ngalin aruma tomin amang ang lutuk chu atap zui chiam ringot mai ni
anu thalak chu thlir zui vangin chumi hnu chuan a huai sen na zong som khomin Rachel le Bonnie te laka chuan glamour spell ke sin chu vele an pahnih chuan an hlau deuh ve ang khan dar thalanga in mutatlatin Bonnie chuan a hnung jang serang chu a mai puma lo nei vekin Rachel po laurai angin asam alo tlakol vek mai mang ang le hlau hlopin sarai te in chu an chwa san ngal wang bok sarai po anu thala kami chuan ron fui sawin power ane zong te chu som khomin manon chu biak e the nge atum ta a atopa chuan manon chu alam tanga siam theita hlovin chuti mek lai nan si po in sarai chu da chatumin chemte nen inchung lama chuan aron zong ve den bokani mase sarai chu engtin ma ati theita haulo athat to emo ati hnuwa po chuan alo ladam sen lul zel si sarai chuan manon chakna a thuam to ani thu shilin ithil ti man chu I hmu ve a hun to e atibok chu vele nan si ku changte chu rula ron changin akelampo rannungin an bom na samurmur hle nan si po chuan hlau ve hle in ngai dam adil chung mai sarai po in adon na chu a hli sak tangi ngi a chuti rual ero in tu ma ati na zom to lo nan binding spell chu kas hanin athat em lo na a adim lo zui sak hle thungani vane thak takin sarai pali anu shon te po chu lawla thilo hlovin engki ma thatle tak hnu chuan power engma nei to lo Bonnie le Rochelle te po in sarai churon mu in kom khom le chu anron be se hle sarai ero in anbula tal le chu adu to lo bur thungani an power chu abo veklom ta ga wangin sarai po chuan eng power ma anei to anrin lo lain thok le khata sarai chuan thi le kol phe siam chiamin an din na thingzar chung chu check dentirin atlak fu teu dun ther hle sarai chuan in chanu Nancy anga top ve indu lo chuan film khur hle ang cheuti in warning apezui mak bokani anila taka Nancy din mun chu cheta cher hle in ril rukim lo ho enkol na muna omin a power a hlau tak nu chuan a zo vekin tun huna po hian thlok theya ingain ka thlok the zuti zui char mole ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha amutui le vek ule